he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni pakhat April ni som pasari ania Ontario Canada kho pakhat Hamilton antia hian papakhat hi exar lain ram nuai mitlo pongai zen lo laya atlana boru ka theng thonuamin azang khai wa maya tuk dangang thovin anin soi zoyanga dariat vela in lampana tlan hole maya ril ruka amai ro chu thil rap thak tak atong tatlat mai Flemboro kung pui ana changa nai te African Lion Safari anti mai pakare re roi chunga hian ruang amufu tanol mai ranglutukin Hamilton Police Station a call ngala police chuda riat lemit som panga lo thlengin thilom dan te anan enfia ngala ruang chu alo trei chene to hlea azang thal zong in awma aban ding lama ti sa them tle mala om ve ti lo chu uru ro hlang vek ani toa akutina sen tha hlea tina taksa chuan tlereu engemo ain bel nual boka wangin an ruang chhar chu mei cheruang ani ti hairual ani lo ain chedana tang chuan no chizuar ani du mel hlea baka aniang hi chu an bo point police report lu ngai meu lo wangin thunei tu te beng thleng lova lo tual thi tamai hi an lo om zeu to thin ani mishing ru ro zirmi forensic anthropologist ten an ruang chhar chu uluk takin an zir chiang ngala alandan maya chuan South Asian lammi ani mela tin akhing khang ru atangin fanei to ani ngei an ringbok ani ruang chu forensic pathologist en dikturin Hamilton General Hospital an phur phei ngala annin athi dan an lo zir chiang ve thung don ani pathologist te chuan uluk takin ruang chuan lo endika aluru akodok maya manrobil tak manga chutna nu manin alanga tin mundanga khi emo luru ke emo mu turom lo wangin thildup engemo tak akham lain chutlumani ti ashiat thei tin angong ruwa shui hlui cheto tak hi aloin thlun boka wangin amo phurtu chuan thingei se du ti achiang hleni pathologist chuan athi dan an shetoa athat tuan chui chua theinan athi hun hriat alo tru le ta aruang la chu sei tawng khan ru ro hlang ani deuh top maya thiamna sang big nei tan lo chuan chui chua hupur om takani van nei thlak takin Hamilton forensic pathologist te hi Anton Pass chho an lo ni lo hlau maya ruang chu che som sari to ma se athi hun hriat thei anin be sei tlat maya ni ti chuan uluk mang khengin anan en diklea ru ro bom tu alung kan ti mai pangang te tak te sap chonga larva an ti chu engemo zat an mutsuak ta hlau mai chung pangang lung te chu ran nung zirmi entomologist Dale Morris nena an thon phea anin chung ruang bom turan nung te mang chuan an ruang chhar chu athi hun om ang vel lo chui dorani bon khop mai ole kan kal thui main like kha han pele lokila tin he channel hi la subscribe lo ni chuan khongai min an subscribe sak ngala notification khai on page chuan video thar lo chhuap biangin i first zia thei don ani ruangan chhara tanga darkar somsari zet aliam nuwa po mason na ala om hlei thei chuang lova test result sang te chu nga ve deuh alangai sia duangin ma alak chak thei lo chuti chung chuan Hamilton Police Department Detective Gary Zucker chuan idea thadeu aron ngai tua chuaka an ruang chhar kut ding lam kut zung tang chu vunin ala tuam ve trek awangin zor cheto viau ma se fingerprint mu thei a in be sei tlata ti chuan a kut zung tang pakhat chu anan tan bung ta ti sa char to ti nem le na dam doi hydrating solution chu sirin cha thunin kut zung tang bunga chuan an chiulu ta tlemin avun chu aron nem ve te dewa ti chuan a kut zung tang thla chulak anan tum ta amai ro chu be sen nei san to te lul nen
vun chu lo troi chema ma toa ti ngai na om ngang lova fingerprint chu an la thei ta lo ani police te chuan crime scene an thil mu chua pakhat fen noi chu uluk takin an endika a company ming in ziana puan themi alo la bei trai maya anei tuan chui chua thei to lo poin a hral na mun tal an hriat chua thein be sein a zorna dora an vakala dor ngak tu te chuan uluk takin an lo zir chiang ngala house party an hral na sa hle ani ti an hre thea amai ro chu hak sang chuang zet an hral chua to wangin an hral na lai mun tak chu hriat thei ani tlat lo kar sari lai alo liam ta der maya an nu chui na chu soilo arwanga po chu tunge ni an la hre chuak thei lova police record atangin mi bo list te an endika ma se an ruang kol lai ne na han me bel tur pakhat ma an mu chuak thei tlat lo a fingerprint lak tho khat na chu tol to ma se detective gere chu ala be dong du hau lo maya chumeng mazat a experiment kwal nuwa fingerprint an lak na thin thir sakhat chu thil name zok devin an thlaka a topa fingerprint fia fai takalo chuak tanol mai ti chuan chu fingerprint chu national database a dalutin amil puyan han zong ta database of fingerprint om te hi chu amma a police nan lo man to an kut zung tang thla an lo lak to te an ni thina chu wang chuan an mi zon lai chuan dan lo pal zut ve to ni ngot lo chuan an fingerprint mu chua chuan om zial nei don chuang lo ti na ani ti chuan national database call chuan alo thlifim chara vanei thlak takin amil puilo om hlau mai an ruang char chukum somni pasari mi Elaine Rupeshi ania a pasal mohan Rupesh nen fa pani an nei toa Guyana ramachanga lo pem lut an nia a address an hriat thein hnung ber chu Mississauga Canada ani kumhasalok September ni khat khan in chung khura tharum thona case awangin an pa mohanan police ne na alo report toa chuta tanga a fingerprint chu nei thei an ni Eleni chu ni som chung police kutaom nuwa chua zalen nin courtin an chung thuarel felma chu a pasal le a fa te bul hnaya om phal sak anilova amai ro chu court ni September ni som ni pasaria chuan aronin lan ta hau lo maya chumi nuwa chuan thu nei tu ten aom na an hre thei talo ani dan ranin tol tha ke sa reng hi chuan an kopui te hirin hlelkai beran ni thina Eleni case a phei chuan nu pain kar boina neu newan lo nei to wangin a pasal mohana chu han chui zui lo chi zia zang ani lo ti chuan mohan Rupesh chu police station a anan ko ta amai ro chu detective geria chuan idea skill tak mai lo nei le mana mohana chu anupui ruangan char thu hril tlang nga lovin anupui bo report lo luta chu khe chu bo zui angin anin soidai maya mohana chuan mak ati hlea zela tanga aron chua nuwa khan anin hmule to mi lo niin ain soya police te chuan an nu pain kar boruak that lo chan te chuan an zota mohana chuan thilom zia ti hian a soi chuak ta an pindan pakhati papakhat aming Sani Kumara an luatir thina atira chuan boruak thalo eng mom lovin anin po tlang hlea amai ro chu tum khat chu anupui elenin immigration lawyer roinan dollar sang thum ngota pek sakani ti aman chuaka chumini la chuan Kumara chu anot chuak ngala ma se Kumara le eleni te chu anloin ngai zong heavy toa ni tinain phur chuaka chenom khoveng te mit po anti kham viau ani ti chuan September ni thum kum sang ni khan mohana chuan anin kota chiang tak main kar chung anin chu e kha e lai a phoka eleni chu anuk chuak ngala Kumara nen chuan anin niala amai ro chu thil poizo ka thlen main Kumara chu atlan bota in chunga eleni nen chuan na samang khengin anin hau chun zoma eleni chuan in thena du thu sein abial pa Kumara chu amangai thu aw chua puita chiam maya mohana chuan thin rim lai thutluk na siam thangai lovetin bengdai antuma chu vele eleni chuan choka chem te a phoya mohana chu tha a hre lo thu shilin a vau ta khur maya
van nei thlak takin eng tin tin emaw tal chuak thei hrama ti chuan police nena anupui chet dan chu a report ta niin a in soi eleni chu police in an ron la atuka chol lain a fa te chu azin khothon pui ngala he hiang dang wang nilovin a fa te chuan an chung ko boruak rit lutuk chu thei hil se ati wang niin a in soi ti chuan an zin na tanga an hole nuwa chuan eleni chu a mule tamia lova a bial panen an tlan bo du na alo ngai mia ngai that lo na em po alo nation lo niin a in soi bok nu chui tu te chuan mohana thil soi zong chu thu dika ni le ni lo anan fin fia ngal chara a soyang ngein eleni tan ni atanga kar ni chung chu office lama chola lo lange ni ti an fin fia theya tin an chonom tele thian tha te point eleni le mohana te in ngai zon thu chuan lo sheve veka an ni point an tlan bo dun tura an lo ngai vekani mohana chuan thu dika soi ngei nin alang ta ti chuan ani chu fili mangai nin eleni bial pa mohana zok churin helkai beralo ni ta amai ro chu har satna an tok le tatlat mai sani kumara chu thlariat chuang lai tu main achin chang an shetolo ani tu chui tu te chuan kumara chanchin te chuan an zir chianga mi bum mangani ti an mutsuaka eleni po khabumin immigration lawyer mantura lo dil chuak manani an ring ta tin kumara chu dan lova Canada pem lutani ti te an hre chuak le ta zela thu buai ortir turan nga ta viau mai ti chuan thu thar lomom takan dong ta kumara chu New York a awmani ti an hre chuak ta hlol maya nu chui tu te chu arangin US a chuan an thlok lut ngala a na thona ni an soi sazorna dora an kal ngala anei tu pain kumara chu kar khat chuanga hmel mu to lo thu lo soya amai ro chu vanei thlak takin address lo shil thunga ti chuan nu chui tu pa chu kumara in lampan chuan a thok chuak ngala kumara chu mu tu reng lo om lova amai ro chu nu chui tu pa chuan hlo chama ho tum bik thak lo a in chuan dap vela audio tape engemaw zat a mu chuak ta hlol mai chung voice record te chu an ngai thla eleni le kumara te in biak na hlir alo nia eleni zok chuan a hmangai thu te atel lova tlai nia len theilo thu te alo shil na samaya danang taka Canada khwale tuya ni ve theina tura thei top chho puya tum thu te atan chuan engma ti hre nei lo thu te alo shil na samaya in ngai zong satlia mai an ni lo ti alang chiang ta hle chuti lai chuan ran nung chan chin zirmi entomologist Dale Morrissey Khan mason na ro pui takalo neya ruang an pangang lungmu te kha lo zir chara eleni thi hun dik tak ero la she thei chia lo ma se mundanga tha ani ti a mu chuaka pathologist ten aluru nung lama engma kele khi an mu lo chan kha chiang takin alo lang chuak ta nu chui tu te chuan kom thei ang komin nu chui na chuan tho chun zom zela eleni te nu pasha chiang em tu an thian nu Angela Lee Blankin hen atangin thu thar danglam tak an shele tatlat mai Angela chuan eleni te nu panen chuan anin po thu soin an nu pahar satna chung changa po thu ron lo pe ve fo to niin ain soya nu chui tu te chuan an nu pa a mu dun nun ber chuman an zota Angela chuan khatia thu nei tu ten om sang ri tura thuan pek nu khan arukin an la cheng dun renga ain an ron len nun ber chum September ni som pasari zan khanin chu an nu pa mu dun nun ber chumani thu a soi tarup mai mohana soile Angela thil soi chu ain milta hlek lo maya tu zokin nge dot soi tang tu chui tu te chuan mohana chu kol ngalin kom len du thuan vashila ma se mohana chuan nalama a buai thu le cholalak thei to lo thu lo soi tatlat maya arin hlelom ta tel mai chutia alo phatlat tak sia chuan nu sui tu te chuan han nor lui chi nin an shelova amai ro chu en thlatu in dain mohana chu akalna pianga an zui ruta ti chuan le atu ka office atangin man holu tuka atlan chuak lai an mufu ta chat maya akalna pianga an zui zela mohana chuan a fa te pani chuan skula alam koya
thona ticket book na hmuna alu puita dial maya an chuar walin nu chui du te chu ticket lak na hmuna chuan an vakal ve ngala mohana chuan Guyana flight ticket ala ni ti an vasha chuak ta a thok tu hne na a soidanin an chung te thi anoma wagin man mo takazina ngai ni om tak ani tu chui du te chuan an thlo chua hun tur te an hriat nuwa airport lampanin an tlan ngal chara Pearson airport kota a motor tanga a bung ro choi chuak lai an vanang chinga ti chuan Hamilton police station a thuan an zot fia le ta tun chum chu tlang shek shokin anupui ruang an char thule ama chu mo phurtu ni an hriat thuan an hril tarup maya amai ro chu mohana chuan in nam hnoi na pakhat ma nei lo thu soin kumara zok chu tual that tu ni arin thu ala soi ve fana anupui thi na chu atuar hle nin alanga lung chetakin a trap zoi reng mai ani nu chui du te tan chuan alu hai thlak to hle maya mohana churing hlel som sari ma se fin fiana mumal taka om lova ain puang boxi lova man ngot thel ani big tlat lo amai ro chu in chung dap phalna search warrant an nei ta boka nu chui tu te chuan mohana in chu uluk mang khengin anan dap ta nu berom love ti lo chuan in chung chu a fai lea puan le thom no te chu ain thlep fel thlip thlepa hanen mai chuan thilrin lom pakhat ma mu tur aom lo amai ro chu kiltin kiltanan dap nuwa chuan thil engemon mu chuak tanual mai an khumpui matresi an wailama chema zaina nu ma ti hriat takin lian veng reng takin alo kodok maya abial tlang vela te chuan luminolan an kap hu cheka light an off chi amai chu alo de chu amaya thisan ni le ni lo chula hriat thei chi alo ma se tui bal satlia mai chuan ni lo ti a chiang hle ani tin mattress lo kodok chuan pathologist te ngai dan pakhat anin vuak hlum line ele ni lu chu thil du pa in ngat ni an rin kha aron nem nget ta chia boka an pindan chung chu crime scene ni nge in alang ta chu ta nu chui du te chuan an khum ep chia om TV kil sir vela chuan thi sen kai engemaw zat an mu chuak le ta zel maya a kar nu ala thi sen kai na nu ma alo om le zel bok nen mohana chu ngok ir popa cha kom to khopang le ti chuan forensic lamin thi sen chu laboratory a zir chian turin an thon phei ta ngala amai ro chu eleni thi sen nge ani ti fin fia tur chuan a blood sample mo a DNA sample mo an nei angaya chumi tur chuan arwang chu a chhne turu to mai sia forensic biologist tan po thil hu phurom takani a masabera a hale a samzai tangin a DNA chuan an zong phota an hlo chama adota amal pui ruwa tangin an zong lea van nei thlak takin eleini DNA sample chuan la chuak thei ta hlau mai ti chuan an nu papin dan chunga an thisen mu chuale eleini DNA chuan an zir chianga aloin mil chi ani ti an nem nget thei ta amai ro chu harasat na pakhat alo om cheu eleini khan abial pa kumara po an pindana khan a shwai lut fowa an khumpuya khan aloin strangeguis ve shep to tlat maya chu chuan an case chu a chok buai le ta vek mai chu ti lai chuan ran nung zirmi entomologist Dale Morris chuan na lo thok ve chara pangang lunga tang chuan eleini thi hun dik tak chu a hre chuak thei ta hlau mai kati swal poin ni thum vel bakin a swal theilo ti khopin a konfia eleini thi ni chu kumsang ni September ni somnia anem nget thei ta ani chu ti ni chuan September ni som pasari tanga ni somni pathumin kar chu ani nge mela amai ro chu chuan a that tu zok chu alanem nget zo chuang lo chutia apasal nge abial pa ti an buk ton zak lai chuan abial pa sani kumara chuan Hamilton police te chu aron call ta hlau maya an zong tin hriain thilom zia te aron zot fia police te chuan abial nu eleini ruangan char thule a that tuan chui mek thu te chuan lo shrila kumara chuan makalo ti hlea aw te chu a khur deuh hlok ani police te chuan an inkar boruak te chuan an zot fia
kumara chuan elei ni chu zela tanga alo chhuah hnuah tum khatanin hmua a bak chuanin hmule tawlo niin a in soya chumi tum chuan US a kir le a duh thu a soya wangin elei ni chu alung oilo hle niin a soya a pasal kalsana zui ve mai a duh thu te a hrila ma se kumara chuan a hmangai tak tak lo a wangin chu tianga boy shrep chu a peilo niin a in soi police te chuan anin biakna record ada that chan te chuan an zot lea kumara chuan engtik ni emo chuan an nu pain kar boina an la hnuk lut ve don tin hriain ama zokin a ron zar boina sat zok zia fin fianan le in ven lok nan alo record ruk thin thu a soya ngein audio tape a chuan elei ni chu a over zok le tongkam nei thlum zok ani ti a chiang le ani Canada tanga New York a tholu zan chuan motela ariat niin a in soya nu chui tu te chuan aria na motel chuan zong chuak ngal thuaya kumara jo September ni som pasari zana a thleng nge ani ti an fin fia thea entomologist Neil Morris theory atanga te chuan kumara chu fili mangai ani ti chuan a pasal chunga bok chuan nu chui tu te mit chu a fule ta thup maya an nu chuina an thil mu chua sang sang te tangin thil thlendan kim changpo heti hian an rem khom theita mohanale elei ni nu pa chu September ni som pasari zana an thian nu Angela Leblanc kiteina an lenga dar som pakhat vela hoin an nu pa chu anin haule chiam maya elei ni chuan in thena du thua soi lea tun tum chu atimai mai to lo athom na then khat po pek thaman nge ngeya mohana chuan an upui chu kumara nen tlan bon tum nia ngain athina ur hlea veile khata a be thuta a murem chan masak ber parda tron khom na shui mangin a shoka arekta eleni chu ni khoshelova om nuwa mohana chuan tubo a phora alua chuta ngek maya aluru ke khopa chut nuwa ataksa chu puanin atuama alfate muthil hlanin a motor nunga anupui ruang chu a khunga ti chuan an in a kilometer somur ku vela hla African Safari Park a chuan avatlan wanga eleine ruang chu awa paita ani he paki chung kwan lo len photo na thin alfa te point nuaman tm munania helai khera anupui ruang awa paichan hi hriat thiam har sakhop mai ti chuan atu ka damlo chuan lamin an thon lama chol ala nilengin apin dan chung chu atifai ta an mattress eleni thisen kaina chu shruk re theni lo wangin atisen nomna lai zong chu azai thlera bollo boma apaya a mattress chu a khup zongin aleta ti chuan ngai thatakin aom zuita ani amai ro chu mi fingerwalan an chet meu chuan mitam takin thil theilo hulhual ni an ngai po an chui chuak le mai thin investigation team te an bon khop mai akut zung tangin eleni ani ti an hretheya arua tangin a DNA an la chuaka aruang bom tu pangang lung noi te tangin athi hunan hrethe boka pui riap takan ni ilo ngai to vem mohana khan anupui kha domestic violence awangin police a reporta chu wang chuan police database a eleni fingerprint a chuan pha chu fingerprint awang vek chuan police in case an chui chua thei pha atopa tuar tu chu ama mohana bok ania avotu in eka cheti zong anei ani bere khatia mohana airport an wamana a motor an dap tum khan an chung kwa African Safari Park athla an lak na frame an mutsuak nol maya eng wanga he thalak hi ro em nge ani ti hi hriat thiam har sa hle ani anupui ruanga pain mun chu angai hluviau nge nianga police ten an rin hlelo nan chulai mun an thalak chu akeng zok nange ngai vedan ti chuan kumsang ni pali khan mohan rupesh chu anupui elain rupesh tha thu boya chuan thiam lo chantir nin kumsom ni chung tang tora chung thu relania kumsom paruk atan nu kumsang ni som ni khan anung changa thata wangin parolin an chuatir le ta ani tin mohan hi kumsang khat zakwa somariat pasari dai to khan New York a khati hunlai a bial nu rampati chatargu ni thina chungchanga rilhel khai berlo ni to boka amai ro chu fin fiana mu mala om thei tak lo wangin an man talo ani
tuần theng hian rampati fa te chuan an nu case chin fel tumin an la bo zui renga a fanu radika rudolfi chuan ka u le mohana te hi anin ngai zong thina kanuin in ne phallo wangin a vitlum ta ni tin mohana chu anu thattu nge ni thu huai takin a soyani he case ngai nom khop mai soitur kan nei nual karing ka soi hnem to in soi ve ni comment section a khan han comment heavy ve teu khai